Lalpa Damna Official Audiobook Mizo tawnga chhiar chhuahna Record-na hmun Hnam tin damna Galili hmun Eden Thar Aizawl Mizoram Tuna lehkhabu ka rawn chhiar chhuah tur hi Lalpa Damna Official YouTube channel ah leh Lalpa Damna website lalpadamna dot com ah te ngaihthlak leh download theihin a awm dawn a. Ngaithlatuten audio upload thar apiang in lo hriat zung zung theih nan lo subscribe ula, notification bell ah hian min lo hmehsak dawn nia. Lo chhuk rawh, harhna hnuhnung, ziaktu Rengpuii, chhiartu Mapuia. Lo chhuk rawh, bung sawm pathumna, ka missionary Mary Vanlalramdinmawii. Tu mala neih ngai loh leh an neih theih loh kan chhungkua chu Lalpan min pe dawn a ni tih min hrilh a. Ka thinlung chu a hlimin a lawm em em a. Chu thil Lalpan min pek tur chu ka nghakhlel em em a. Ka thinlung chuan a vawng reng thin. Kan inbuatsaih nasa hle bawk a. Ka pasal leh ka fate pawhin an nghakhlel hle a ni. Kan chhungkaw titi ber mai niin kan sawi reng mai a, kan nghakhlel hlawm em em a. Kan kut tang thliak meuhin calendar enin ni kan chhiar deuh reng a. Lalpa thil min pek tur chu la hmu lo mai la, kan chhungkaw nun chu a tihlim tak zet a ni. Nikhat chu bengngawng tawng thei lo naupang Lalpan min pek te chu la phiar ka zirtir a. Chutia hlim taka hun kan hman lai chuan ka thinlungah hian ka monu pum chhunga naute thla thum mi chu naute danglam tak tur, hmel tha tak, Lalpa ram, Pathian mithmuha mawi taka din zel tu tur a ni dawn a ni tih Lalpan min rawn hrilh a. A hming tur pawh Mary Vanlalram Dinmawii a ni ang tiin min hrilh tel nghal bawk a. Ka hlimin ka lawm em em a, Lalpa ka lawm e ka ti mawlh mawlh a. Pathianin min lo hruai tawhna rawn chhunzawmtu tur tunu min pe dawn tiin ka thinlung chhung chu lawmna in a khat mup mup a ni ber mai. Lalpan thil min pek tur a sawi kha a ni tih ka hrefiah nghal bawk a. Naute a lo pian hma atangin a hming tura Lalpa min pek Mary Vanlalramdinmawii chu ka lam ri deuh reng a. Kan chhungkua chuan naute lo pian hun chu nghakhlel takin kan thlir reng thin. Pathian hruaina in naute pian hun chu kan thleng ta reng mai le. Ni 28, April, 2007 zing dar nga a lo ni a, Aizawl Civil Hospital ah kan kal a, ka fapa Ronald Lalchhandama leh a nupui naute nei thar tur chu kan hruai a, nau neihna tura mamawh, Thil tul leia ka fapa a kal hlan chuan naute chu zing dar sarih leh minute 15 chuan a lo piang ta a. Hlim takin nurse chu. Mi enge tih ka zawt thuai a. Mahse chhanna reng reng ka dawng ta hauh lo mai a. Ka han zawh nawn leh pawh chuan ka pi kan la hrilh thei rih lo che tih chu chhanna ka dawn awm chhun a ni ta tlat mai si a. A ngaihna ka hre lo khawp mai a. Naute chu a tap a, a aw lah chu a tha hle si a. Engti zia nge mawni chu aw ka ti rilru a, thil eng emaw tak chu a thleng a ni tih ka hre thei mai a. Lalpa, enge min hmachhawn tir dawn le? tia ka lo tawngtai mek lai chuan ka monu chu nau neihna room atang chuan an rawn nawr chhuak ta a. A hmel ka han hmuh chiah chuan a tap tih ka hre nghal a, eng thil nge lo thleng tih engmah ka zawt ngam lo. Ka fapa thil leh a kal pawh chu a lo thleng zui ve nghal a. Ka monu chuan ka fapa chu a vuan a, a tap hlawp hlawp a. Han tawng chhuah mai dan tur pawh ka hre lo. Lalpa, eng thil nge min tawn tir dawn tiin Pathian chu ka rilruin ka zawt tlut tlut ringawt mai a. Rei vak lovah chuan ka fapa te nupa hnenah chuan kan chunga thil thleng zawng zawng te hi Pathian chuan a hre vek a ni. A hriatpui lovin kan chungah engmah a thleng ngai lo. Pathian chuan min en reng a, min lainat em em thin a ni, tiin ka tawng thlamuan a. Ka tawng mek lai chuan nurse ten min rawn ko va, ka tunu chu min entir a. Ka pi, naute hi hetiang a nih avang hian hmeichhia nge mipa tih kan hre mai thei lo va, doctor ten an rawn en phawt loh chuan kan sawi thei lo a ni, tiin min hrilh a. Ka tunu chu ka han en a, a pumpui leh a phing te chu a dul pawn lamah a lo awm vek a, a serh leh a mawng te pawh chu hriat hran theih reng a ni lo va, a kut leh ke te erawh chu a nalhin a mawi em em a, naute pianghlim ni si, a hmel lah chu a tha em em mai bawk si a. A nu pum chhunga a awm lai atang tawh a, naute danglam tak, Pathian ram mawi taka din zel tu tur a ni tih leh a hming tur pawh min pe lawk diam si kha ka beisei reng reng loh thil lo thleng ta mai chu mak ka ti kher mai. Ka thinlung chu chemte a vih nawn sawk sawk angin a na a, sawi ngaihna ka hre lo, ka na a ni tawp mai. Ka thinlung na lutuk chu ṭah ngaihna pawh ka hre lo hial zawk a ni. Sawi tur reng ka nei lo va, ngawi rengin ka tunu chu ka thlir reng ringawt mai a. Pathian hnenah chuan ka rilru in, Lalpa, hei hi maw ka hlawh tura min pek chu? tiin ka zawt sek sek ringawt mai a. Pathian hnen atangin thil tha kan hmu a, thil chhia pawh kan hmu lo vang em ni tih thu Jopa tawngkam kha Lalpan min rawn hrilh a. Mahse ka thinlung a nat em avang chuan ka ngaihsak peih lo. Ka rilruah chuan thil chhia min pe sauh sauh a, min tih lungawi tum leh si Pathian chu ka ngei hluah hluah a, thil tha min pek tur a ngah teh reng nen thil chhia ber kher min pek chu thil chhia min pek a duh rau rau a nih chuan kei pawh hi ka nunna la law law mai se, kan chhungkua hi min ti chhe vek mai se tih chu ka rilruah a awm a, sawi tur reng reng hre lo chuan ka ngawi reng a. Nurse ten ka tunu piansualna min entir zawh chuan ka tunu hmel chu ka han en a. A lo nui sen sen a, thil mak tak mai ka rin loh lam daih chu ka tunu atang chuan ka hre ta a, ka tunu chuan ti hian thu min rawn hrilh ta tlat mai. Ka pi, Pathian fate hi piangsual an tam lutuk a, chuvangin an piansualna hriat tir tur leh an lo pian dik theih nan khawvelah hian ka lo piang ve a ni. Pathian min dah danah hian ka lungawi a, ka lawm lutuk a ni tiin thu min hrilh a. Bawihte, kei chu ka lung a awi ve lo, tiin ka mittui chu a far zawih zawih a. Ka tunu chu ka khawngaihin ka lainat tak zet a ni. Puak darh vek thei ni ila chuan ka rilru na avangin ka puak darh vek ngei ang. Ka tunu chu nausen pianghlim a ni a, a la tawng thei hauh lo. Mahse, a hmel ka han en chiah khan thu min lo hrilh bawrh bawrh nghal mai si a ni. Hetiang bak hian sawi dan tur ka hre lo a ni. Ka tunu chu a chunga thil thlengah chuan a lungawiin a hlim em em a, kei erawh ka na ngawih ngawih ve thung. A hrehawm ka va han ti tak em! Ka bing chuk chuk a, ka mit deuh sulh a. Ka mumang ni tein ka hria a, mahse a tak chu a ni si. Nau neihna room atang chuan ka chhuak a, ka fate nupa bulah chuan ka kal a. Anni lah an lo tap hlawp hlawp bawk si. An thinlung na lutuk hmuh chu har ka ti kher mai. Ka fapa chuan Pathian demin a nun a khawlo phah ang tih ka hlau em em a. Ka nun chu na hle mah se ka fate nupa hmuhah chuan pachang taka ka awm a ngai si a. Tawngtaina neiin Pathian hnenah ka fate nupa tan chuan hriatthiamna ka dilsak a. Chhel taka tuar turin ka fuih bawk a. Phone hmang chung chuan ka kalsawn ta a. Keimah chauh a awm ka chak em avang chuan hmun fianrial lam ka pan a, Pathian chu hauh hrep ka chak a ni. Mi awm lohna deuhah chuan ka ding a, Lalpa, hlawh nei lova i tana thawk turin min ko va, kan lo kal a, rethei takin kan hunte hmang thin mah ila, kan hamthatna turte nangin lak i phal loh chu kan la lo zel bawk a. Misual nih hlawhin zahthlak tak tak thil min tih tir a, chung zawng zawng hnuah hei hi maw min hlawh tir? A va mak ve, i thu awiin kal leh zel ila, hei aia rapthlak zawk thil chhia min pe leh dawn tihna em ni? Hetiang i tih chuan i thu ka awi ngam tawh hauh lovang, i thil tih dan hi a mak emai, a fair lo tak zet a ni. I thu awi tha duh lo te thil tha i pe a, i thu awi te thil tha lo i pe leh bawk si. Hetiang hi chuan lam tang engtin nge i neih thei ang? I thu thuin min awm tir te te a, i hlawh min pek hi a na ka ti lutuk. I thu awih hlawh chu a mak hle mai, tiin ka tawngtai a, Pathian chu ka tum khum tlat a. Pathian chuan a thil min pek avang chuan min khawngaihin min lainat em em a, nem takin min bia a. Mahse, kei chuan thil chhia min pek hnua aw nem taka min bia chu ka ngei a ni. Pathian chuan thu min hrilhin min be reng mah se ka ngaithla tha duh lo va, kan in um kual kan in um kual mai a, ka thinlung chu na men lovin ka tunu avang chuan a na a, Pathian thu ka awi avangin ka tunu in na a tuar a ni tih chu ka hre chiang si a, har ka va ti teh lul em. Pathian leh ka tunu chu an tangkawp tlat a, thu tam tak min hrilh a. An thusawi chu khawvelah sawi chhawng turin min duh a, kei erawh chuan ka tunu pian sual kher ngai a, chutiang thusawi chu ka duh der si lo. Pathian thu awih zel chu ka tum tawh lo tawp a, Pathian thu ka lo awih tawhna te chu tawk ka ti hle a, kan chhungkuain kan tawrhna chu tawk hi ka ti tak zet a ni. Mihring mit hmua pangai tak leh him pial a, Lalpa kawng zawh chu ka chak em em a, ka nun chu a rum tak zet a ni. Inhnemna tawngkam phei chu ka ngaithla peih miah lo va, tu piang sual an neih loh vangah ka ngai tawp mai. Chutiang tak chuan Pathian chu be peih lovin a thusawi ngaithla duh lo mah ila, thil mak tak mai chu ka tunu hmel ka han en a, a lungngaiin a hlim lo va, Bawihte, min han en teh, i pi hi i hnenah ka awm reng a nia, Pathian pawhin a awmpui reng che a, a hmu reng che a ni. Bawihte, ka khawngaih lutuk che. Ka va han hmangaih tak che em? tiin hnuk ulh teuh chung chuan ka tunu chu ka bia a, thil dang tam tak pawh ka sawi a, ka tunu chuan hrehawm a ti hle a ni. A hmel chu a thimin vuak hrep ang mai hian a chau zawi thlep a, ka lainat lutuk chu ka tawt up up ringawt mai a, Lalpa ka tunu hi i ta a ni tih bak chu ka tawngtai thei si lo. A va han hrehawm tehlul em? Chutianga ka tunu lainat tak leh Thinlung na tak chunga ka biak reng lai chuan ka tunu chuan, Ka pi, Pathianin khawvela min rawn pian tirna chhan kha ngaihtuah rawh, tiin thei leh thei lovin min rawn bia a. Chu veleh, Aw, bawihte a ni tak e. Ka naute hi Pathian fate pian sualna hriat tir tur leh an lo pian dik theih nana khawvela lo piang chhuak ve a ni tak e. Ka naute hi Pathian mithmuh a, Pathian ram mawi taka din zel tu tura lo piang a ni e. Bawihte, i va han ropui tak em? I pi hian ka tluk lo hle che a ni. Pathian ngaia mi ropui, mi lian, mi zahawm tak i ni, tiin tap chungin ka tawng chhuak ta a. Ka tun hmel ka han en chu. A hlimin a eng sawt sawt a. Hrehawm ti hmel reng a pu lova, a nui sen sen a. A mak ka ti khawp mai. Ka tunu chuan Pathian thu a tan tlat a ni tih ka lo hrechiang lehzual ta a. Ka tunu chu Pathian nen an tan dun tlat avang chuan an lama ka tan ve mai chu a lo ngai ta a. Pathian chu han tih tauhsan ka duh teh reng nen ka hneh leh ta lo tlat mai. A chhan chu ka tunu khawvel a piang sual a, a lo pianna chhan Pathian leh ka tunu in min hrilh awi a. Ka sawi chhuahin ka tunu chu hlimin a nui thin a. Thinlung na taka ka tunu ka lainat thu ka sawi chhuahin ka tunu chu chauin hrehawm a ti a, nuih pawh a nui ngai hauh lo a ni. Chutiang chu a ni thei tak tak dawn em ni tih theih chu a ni ang. Mahse a mak khawp mai. A ni miau si. Kei chauhin ka hmu a ni lo va, a nu leh midangte pawh hmu leh hria an awm a, a mak a ni ringawt mai. Ka tunu Lalramdinmawii dam chhung chu Ni 43 a ni a, a dam chhung ni a rei lo hle. Mahse, nitin zan tin kan inkawm avangin thu tam tak min zirtirin min hrilh a. Hmuh theiha Thlarau Thianghlimin min rawn thlen chilhna a nih avangin ka za em em a, ka ngaichang tlat mai a ni. Kan chhungkua chuan amah chu kan ngaichang vek a, kan dah lal em em a, dah lal loh theih lovin Lalpan min hruai a ni. Kan hnena a thusawi tur ngaichang reng reng chuan nitin hun chu kan hmang ringawt mai a, a thu chu kan awih lo thei lo bawk a. Bible min chhiar tir a, min tawngtai tir a, thu min sawi tir a, hla min sak tir a, thil pek min pek tir bawk a. Kan nun theuh mi a inbih chian tir a, a thu ang chuan kan chhungkua chu kan awm ngawt mai a ni. Kan rilru put dan tur te min hrilh a. Kan tawng dan tur te min hrilhin kan tih loh tur te min hrilh bawk a, nausen tawng thei lo ni mah se a fingin a tha em em a, thusawi a thiam em em bawk a, rilru tha lo pu chunga a bula awm chi a ni hauh lo, ka sawi chhuak thiam lo a ni, mak danglam tak a ni ringawt mai. Ka tunu Mary Vanlalramdinmawii hi ka dam chhungin ka theihnghilh leh tawh ngai lovang. Ani chu Lalpa ngaia mi lian, mi ropui, mi zahawm, mi huaisen a ni si a. Kei a pi hian ka tluk lo hle a ni tih ka hria. Tun thleng hian ka tunu hian Lalpa thu awih turin min fuih fo thin a. Tunah chuan ani chu amah hmangaihtu leh khawvela rei lo te cham tura rawn tirtu Pathian ang chhungah chuan hlim takin a awm tawh a. A nu leh pa, a pi leh pu, a papuia te nupa leh Pathian fate chu min lo nghak reng tawh a ni. Khawvela a rawn cham chhung chu. Ni 43 chauh ni mah se, a pian sual avang chuan kar khatah cheng sing khat deuh thaw a hman a ngai thin a, a hau tak khawp mai. Mahse thil mak tak mai chu a rawn intum thlap a ni. Chumi awmzia chu keinin tu hnenah mah tanpuina kan dilsak a ngai lo. A lo piang chhuak chiah kha doctor leh nurse te khawngaihna a dawng nghal a, midang a hmu apiang leh a chanchin hria apiang khawngaihna a dawng zel a, ama hman tur chauh ni lo, keini tan pawh sum tam tak min thawh chhuah sak ta zawk a ni. Nun kawng kan zawh zelna tur leh tisa kan mamawh te min pe turin reilote khawvelah a rawn cham a, kan chhungkaw tan hian a va han ropui tak em. Nausen piang sual mai ni mah se, Kan tan a hluin a zawm tak zet a ni. Chu mai pawh a la ni lo. Pathian faten Lalpa kawng kan zawh zelna tur thuchah hlu tak a rawn keng bawk si. Ka va han tluk lo tak em! A thuchah thenkhat te chu kan chhungkua mimal tinin englai mai pawha Thlarau Thianghlim chibai buka hun siamsak turin kan mamawh nia kan hriat Pathian hnena Dil ringawt lovin Pathian zawkin kan hnenah eng nge sawi duh a neih tih ngaichang thin turin Manganna kan chunga a lo thlenin kan mihring puite hnena kan sawi hmain Pathian hnena sawi hmasa zel turin kawng engkimah phuba reng reng la lo turin Thi rawh, i chawh, zawnga, zawngi tih tawngkam tha lo chi reng reng hmang lo turin kawng engkimah chhel turin Beihlen peihna thinlung pua Pathian duhzawng ti zel turin Mathaia bunga chang thum atanga chang 12 rilrua retheite chu an eng a thawl e, vanram an ta a ni si a, lungngaite chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a, thuhnuairawlhte chu an eng a thawl e, lei hi an la rochung dawn si a, felna rilṭama tuihalte chu an eng a thawl e, an la tlai dawn si a. Mi khawngaih thei tak te chuan eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a. Thinlunga thianghlim te chuan eng a thawl e, Pathian an la hmu dawn si a. Remna siamtu te chuan eng a thawl e, Pathian fa a vawhin an la awm dawn si a. Felna avanga tih duh dah tuar hnu te chu an eng a thawl e, vanram an ta a ni si a. Miin keimah avanga an hau cheu a, an tih duh dah cheu a. Dawt a sual tinreng a nek hunah che u, in eng a la thawl ang. Lawm u langin nasa takin hlim rawh u, vanah in lawman a awm hnem si a. Chutiang bawkin in hma zawl nei awmte pawh an tih duh dah thin kha. Galatia bungruk, chang sarih leh chang riat, Bumin awm suh u, Pathian chu hmuhsit zia a ni lo ve. Mi in a theh apiang, chumi vek chu a seng bawk dawn si a. Mahni tisa lama thehtu chuan tisa mi chhiatna a seng ang a, thlarau lama thehtu erawh chuan thlarauva mi chatuana nunna a seng dawn a ni. Mathaia bung sarih chang 12. Chutichuan, thil engkim miin in chunga an ti a, in duh tur ang apiang chu mi chungah pawh ti ve rawh u. Chu chu dan thu leh zawlneite thu a ni reng si a. Efesi bungli chang 32. Tin, inkhawngaih tawn a, lainatna neiin awm ula, Pathianin Krista a ngaidam che u ang bawkin in ngaidam tawn rawh u. Mathaia bungruk chang 19 leh chang 20. Vanah chauh rokhawl turin thu min chah uluk em em bawk. Thu dang tam tak pawh a la awm, mahse hei zawng hi ka tarlang mai a ni. Pathian mit hmuh a, Pathian ram mawi taka mi thinlunga din zel tura Pathianin min rawn pek ka tunu chuanin Pathianin Mizo hnamte hnenah leh khawvel puma hna min pek chu a hre chiangin min thlawp thlap a. Ka tih tura Lalpa min pek te, Lalpa mittlunga hlen chhuak turin chakna min pe nasa hle a ni. Pathianin tih tur min pe a, a tih tur min pek te chu hlen chhuak turin chakna ka nei si lo. Chuvang chuan ka thawhpui tur leh ka chakna turin tunu piangsual min pe ta a. Ka tunu chuan Pathian thil tum chu a pi hian ka hlen theih nan Pathian rorel chu a pawm thlap a. Piangsualin khawvelah a piang ta a ni. A na ka tiin rapthlak ka ti em em a. Chumi rual rual chuan ka tunu chu a ropui ka tiin a zawm ka ti hle bawk. Lalpa Pathian tana thih thlenga ding ngam Mary Vanlalramdinmawii hi a va han ropui tak em! Ka tluk lo a ni. Piangsuala khawvela a lo pian chhan tak chu khawvel hian lo hre mawlh rawh se. Lalpa rorelna te chu a fel vel vek si a. Mary Vanlalram Dinmawi thusawi. Piangsual dik tak Piangsual dik tak Lalpan a tih chu mihring ten piangsual kan tih ang hi a ni lo va. Pathian duhdahna awm lo te hi Pathian ngaia piangsual dik tak chu an ni. Mihring ngaia piang dik ni si, Pathian ngaia piangsual an tam em em a. An piansual zia hriattir tur leh an lo pian dika an lo than that theih nan mihring ngaia piangsualin khawvelah hian ka lo piang a ni. Tawng thei lo. Mihringin tawng thei lo kan tih hi Pathian chuan tawng thei lo a tih dik tak a ni lo va. Pathianin tawng thei lo a tih dik tak chu sawi tur Pathianin a tih tak chauh sawi thei lo. Mahni duhdana tawng ta chiam mai te, thinrima tawng ta vak vak mai te, mihring thahnem ngaihna a Pathian hming lama thusawi chiam te, Nu leh pa nih vanga fate Pathianin zilh tur a tih pawh ni si lova fate zilh chiam mai hi Pathianin tawng thei lo a tih te chu an ni. Bengngawng Pathianin bengngawng a tih te chu Pathianin a biakna hre thei miah lo te hi an ni a, a tlangpuiin malsawmna, fakna, chawimawina, ropuina, lalna duh te hian Pathian aw an hre thei lo tlangpui a. Bengngawng lova inngai, Lalpa ngaia bengngawng an tam hle a ni. Mitdel, Mitdel lova inhria, mitdel an tam hle. Pathianin mitdel a tih chu Lalpa kawng hmu thei lo, mahni duhdan kawnga kal thin te hi an ni. Zeng, Setana duhzawnga kal thin te hi Pathianin zeng a tih dik tak te chu an ni a. Mihring hlui thi lo, ral lo te hi zeng, Pathian ngaia che thei miah lo te chu an ni. Phar, Pathianin phar a tih chu mi chapo, sawisel ching, it sikna nei mi te hi an ni a, an tenawmin an bula awm pawh a hahthlak hle thin. Pathian ngaihdan leh mihring ngaihdan a inang lo va, a inpersan daih a ni. Pathian thlir dan te, Pathian hriat dan te, Pathian hmuh dan te a engkim thlir a, hria a hmu thiam turin Pathianin a mite a duh a. Ka pian sualna hian piang sual lova inhria, Pathian ngaia piang sual si te, Pathian ngaiin pian dik tir mawlh rawh se. Kei chu Pathianin pian sualna nei miah lo i ni min ti si a. Ka pian a dikin a tha vek a, Pathian mite zingah piangsual, tawng thei lo te, mitdel te, zeng te, bengngawng te, phar ten awm tak tak te, thang thei lo te an tam lutuk avangin Pathian thinlung chu a na a ni. Pathian mithmuha pian dik taka piangin Pathian fate chu lo thang duang ngei se, chu chu khawvelin hmu ngei rawh se. Ziak kim vek thei lo mah ila, ka tunu thusawi tlangpui chu ka han ziak a. Pathian fate piang sual tam lutuk chu a thusawi uar ber a ni tih a hriat theih thovin ka ring. He thu ka ziah mek lai hian Pathian leh ka tunu duh angin ka ziak chhuak pha lovang tih ka hlau em em a. Nangnin rawn sawi zel ro aw tiin ka be reng a, min awmpuiin ka lehkha ziah chu min enpui reng a ni tih ka hria, ka lawm tak zet a ni. Unau duh tak teh u, Pathian nen inpawh sarin kum engzah nge hun in lo hman dun tawh? Inpawh sara inbiak reng nun chu a nuamin a hahdam thlak teh asin. Ka hlauh ber chu Pathian nena inpawh taka inbiak theih loh hi a ni. Chuvangin Pathian nen inpawh taka inbiak theih loh dawn ai chuan engkim mai hi ka duh lo tawp mai a ni. Aw, khawvel hian Pathian nen inpawh taka inbiak nawmzia leh hlutzia hi han hre tak tak se la. Ka va ti teh reng em? Tuma'n an thlah theiin ka ring lo. Ka da, ka chak lo tih a awm tawh lo va, englai pawhin Pathian hausakna te, a chakna te chu kan hmang ta zawk a, natna chu kan ti na zawk a, lungngaihna pawh chu kan ti lungngai ta zawk a, mualphona chu kan ti mualpho ta zawk a, hrehawmna pawh chu a let tam takin kan ti hrehawm ta zawk a ni. Lalpa Pathian nen chuan inngeih takin, lungrual takin kan inkawm a. Eden hlui tlu chhe tawh chu Eden thar Lalpa nena inkawmna hmunah a rawn letling leh ta a. Setanan ro a rel theih lohna turin mei leh khandaih a ven tlat a ni, a va ropui em! Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen! Hallelujah!